Genesis bungsom ni le pani tin heti hinia chung thil nuwa chuan pathianin Abraham chu fia anena Abraham atia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan ifapa nei chun I mangai tak isaka nge kha hruaila moria rama chuan kalla chuta chuan ka hril tur chetlang pakhata chuan halral thil hlana hlanro atia tin Abraham chu jing taka athova asabeng tunga siama anena achia lo tlangwal pani a hruaya afapa isaka nen tin halral thil hlana tan thing a eka athova pathianin a hril na mun lama chuan akalta a tin ni thumnia chuan Abraham chu ahanda ka amun chu hlataka ahan muwa ti chuan Abrahaman achia lo tlangwal te nena chuan heta sabeng tung nen hian lo omro u kele naupang hi sota son kan vakalanga tin pathian kan va bianga innena kan lo kir le ang atia tin Abraham chuan halral thillan na thing chu ala a afapa isaka chu aputira ani chuan mele chemte akenga ti chuan an pani in an kaldun ta a tin isaka chuan apa Abraham chu bia a kapa atia tinani chuan kafapa heta hi ka om atia tinani chuan ente mele thing chu a oma nima sela halral thillan tur beram no chu khoya nge om atia tin Abraham chuan kafapa pathiani nama ta na halral thillan tur beram no chu angai to chok moyang chu atia chiri chuan an pani chuan an kaldun ta zela tin pathiani na hril mun chu an wathleng ta a tin Abraham chuan chuta chuan mai cham asiama thing chu a chep khoma afapa isaka chu phura mai chama thing chunga chuan amutira tin Abraham chuan akutina bana afapati hlumnan chemte chu ala a tin lalpa vantir ko chuan wana tangin ama chu azuk awa Abraham azuk tia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan naupang chunga khan ikut thlak su la ama kha engma ti heksu ifapa inei chun takpo mi pek iwi lo awangin pathian iti ti tuna ka heta ani atia tin Abraham chu ahanda ka aina tin ngai te anung lama chuan berampa aki thing noka lotang tlat a oma ti chuan Abraham chuan berampa chu avamana chumi chu afapa aya halral thilhlana chuan alan ta soka ti chuan Abrahaman chumi mun minga chuan Jehovah Jireh avua foin thlenga lalpa tlanga ngai tu ani angchu anti thinan hian tin lalpa vantir ko chuan avoi ni na awang tangin Abraham chu zuk aw le a he thil hi iti ta ka wang le ifapa inei chun takpo iwi lo awangin malka som nge yang chia wana arsizat le tui finriat kamatriau vai vutzatin ithla te chu kalati pung nge yang ti le ithla te chuan an do te kul kong khar chu an la nei sakang ti le ka thui oi ta ka wangin ithla chuan khovela chitin an la thovengang ti mani le mani in chalin chia ka chamta lalpanati azuktia chudi chuan Abraham chu achia lo tlangwal te hna chuan a kir le a tin an thova Beersheba a chuan an kalza ta hloma tin Abraham chu Beersheba a chuan a om taringa tin heti hinia chung thil nuwa chuan mi in Abraham nena chuan ngai te milkai po khan inaw na hora chu fate arin sakta sin ti in an thrila afatir chu uza ania anaw chu buza ania Kemuela aramapanen kesedate hazovate pildasate jitlafate bethuelate po ania tin bethuele chuan fanu rebeki ania chung bariat chu milkai chuan Abraham naw na hora chu arin sakani amei aming reuma ipo in tebate gahamate tahasate maakate aring boka